Vawiin hi September ni 14 Rinni a ni a, hei Thanglailung khua ah umm Pu Vanro te lo kan zo dawn a, vawiin ni hian kan rawn tih lang zawi zawi dawn a ni. Pu Vanro te hi Phulen lal lal Awksarala thlah te kal zel an ni an ni hi maw. Awksarala fanu pawh la dam a, nu an tuna an pi ber hi Awksarala fanu te zinga mi naupang ber a ni a. Ani chu kal thei dawn lo a, kawng a rawn thleng tan a, vawiin chu lo zawhna lam kan hawi dawn a ni. Lo zo tur a rawn thleng chiah a ni. Rawn tlan a rawn tlan vung a rawn tlan vung khawp mai. Lai he motor kan dang a, hei ti zawng hi lo zo tur kan ni dawn a. Khi lamah hma lamah kal an awm tawh bawk a, vawiin chu lo kan lut chho hek hei i daw chu an lo vui nasa tawh hle mai hei an vui vek tawh a ni hi vui lo awm tawh lo. October ni 15 bawr chho velah chuan an rawn hmin tawh dawn a ni heng i dawh te hi chu maw hei sabel sabel chhip chhuan te war te hian eng sa nge rawn Chhip chhuan ang aw. Uisa ngat le. Uisa a e khai a. Uisa hi rui thei deuh leh nghal a. A battery an ei dawn mai chu. Battery kan ei dawn nih chu a khai. Rin loh daih kan ei dawn tlat mai vawiin chu. Thanglai lungah hian vawk pul hri leng a kan tih tawh kha video hmasa lamah te kan rawn dah chiam tawh kha. Vawk sa vang em em a duh ang ang vawk sa han lei tur a awm lo a ni. Chuvang chuan hmarcha uisa erawh hi chu sial em em a ni vawiin chu ka uisa kan ei dawn a nih hmel e AC pawh AC pawh a lo thleng hlawl mai um um a nuam a nia aw kan zau lam hi. RC te aw a rawn lam chho tan Ê, nổi nó sao mấy mấy Cá tôi. Ê, cái là thế nó vô lệ. Cái lùi sen luôn à. Cá tôi. Ồ, arsa ê, khay ô. Pakhat uisa hi kan la phawk lo a. Sa maw? Aw, uisa hi ke zinga e uisa ke a chan ve vel a nia. E uisa. Uisa. Ui deuh in siam anga tunge siam dawn? Hei hmuh leh ding ah hian niang. E. Hei pawn a pawhin lo thleng nial tawh nih hi hlawm a. U siam a. Tha maw? Helamah thu kan siam anga. Umm hei sa a chhumna tur an fatu ten an buaipui anga aw hei vawiin nia chuan hei pu van ro a lo ka te hei pu van ro te lo kan zo dawn a kan chin a ka rawn sawi zawk tawh a ih phulen lal awksara la thla te kal zel an la ni ni hi tawh chuan i nu kha kan nu kha awksara la fanu aw awksara la fanu a la dam a tiraw vawiin hian kal dawn lo mi hei vawiin hian Ah, amah hi hrisel tawh lo a, kal thei chi ni tawh lo a, kal thei dawn ta lo ni e. I nih chuan buh hmun hi, buh hi ṭin engzah nge tuh? Buh pui hi ṭin thum kan tuh a, buh ban hi ṭin khat a tling lo deuh a, chuan sawhthing hmun, sawhthing hi bag riat vel lek hi kan ling bawk a, chuan thlai hmun neuh neuh te nen chuan ṭin li tih vel chu ni ve thei ang chu. Ṭin li hmun, ṭin li hmun zan chu an nei ni kum ina hei. Lo zawh hi kum tluanin hna kan thawk a, ih a lawh kan thlawh zawh lawmna kha a pawimawh em em tawh. Hei thanglai lungah hian kan lo kan uar viau lo a ti mai la. In lamah te kan ti mai mai thin a, lo ngei a han zawh hi nuam tiraw? Ni e, nuam e. Lo zawh nih chuan lo ah ngei, aw lo ah ngei tur a ni. Kuminah chuan hei Pu Vanro te lo zawh nan i rawn sawm ve hlauh mai a lawm hle mai a, ka rawn ti lang zel ang a, an ni buh hi tha a, a ni engzat bawr vel nge nei thei a inrin buh that kum ni ta se. Hriat thiam hi har a, kham. Kham zan chu khar ve thin a ni aw. Theihna tur chu nia lawm a hmunah hi chuan. A lawm awm e. Awle kha kha hei Pu Vanro te lo zawh vawiin chu ka rawn ti lang dawn a ni e. Awle. Lo tho oi ring pawh mai aw kei chu. MP a. He lam hi khat an lo deng. A si. A tul lo e lo zo tur ni lo mi. Tho ma mai a deng ngai. An lo zawh tur hi aw Hei Muanpui te hi an sumo an hrufai rei deuh hlek a rawn chho tlai deuh a eng en tih chu kan hre lo a an sumo an hrufai ni tur a kan ngai ringawt a thingpui kan in phawt ang a he lamah chawhmeh siam hei bawihte hi kal Misa he lamah arsa. Uisa pui hnam nen U Zeia aw ani hi pathlawi pathlawi ani aw aw U Zeia hi ruh khawih thiam ani thanglai lo ah chuan kan chhawr ber ani ani tel lo chuan kan dam thei lo tawp mai ani. Hei Pu Vanro te lo hi zau tha khawp mai a tin li hmun zat a ni a sawi tawng khan hei chhawrtui hi chu a la keh tam lo khawp mai hei eh a vui pawh a la tam lo va a la hun chiah lo bawk a amaherawhchu chu dim a ngai tawh hei hetiang ho hi a khaw chhin an tia hei a khaw chhin chu a awm ve ta a tin lo zawh hi ih kum tluh ehh kum khat lo neih a hlo thlawh zawh tak tak na hlei bak chu hlo thlawh ngai tawh lo tih na ania chumi lo zawh thla August thla tawp lam atanga September thla lai hawl thleng vel te hian hlo hlo an la thlo thin a chuvang chuan umm tunah hian September ni 14 a ni a thla chanve a ni dawn a kan thlo. Kum tluana hna tam tak mai a kan han thawk thei te hi a lawmawm khawp mai a hetianga lo han zo thei te hi lawmawm tak a ni a ah buh te hi chhe vek thei tam vek thei ral vek thei a ni a chung lakah te chuan hei a him zel a tih hian buh nei tha bawk. Lo thlawh zo thei bawk hi thingtlang ah chuan a ai hlu awm chuang lo a ni thingtlang lo nei a umm an hlim ber ni a nih ve chu hei bak hi chu han tih khawm viau tur hi a awm lo va lo vah zawh te kan lawm ngai lo va buh seng zawh te kan lawm ngai lo a kinah buh thar te chu la lawm thei a tikhan kham thar te chu an lawm thin a lo zawh hi kan. An lawm thin a ni then rual tha te nen tih hian hei vawiin pawh helai te hian kan thlo anga hei hnim thlawh tur hi a awm mang tawh lo a ni hnim thlawh tur hi a awm mang tawh lova amaherawhchu chu heng hi a rawn thang lian anga buh seng hunah eh min dal loh nan ih hnim kha chu hnim zinga buh seng kha chu a hrehawm ve thin a chuvang chuan lo zawh te hi kan tlai hret thin zawk a ni. Kan tlai hret hian lo a fai rei deuh thin a, chutiang chuan a lo zawh pawh hi kan hmanhmawh lutuk lo a ni buh dim ngai tak tak hma hi chu ih kan thlo thin a ni umm an thlo sap sap mai pawh chhiat a nia pawh chhiat. Umm hei hi sir sawn a nia sir sawn hmatung a nih hi chuan kal chho par par em em mahni hma zawna kal chho par par em em mahse hei pawh chuan hmatung in an daih lo deuh hret a sir sawn an in a ni dawn he lampangah hian tawlh leh hret ang a tikhan an tawlh let leh thin ang a tikhan sir sawn a ni hlo thawh dan a ni. Saw saw lama te pawh sawn an la kal a hel buaipui bir suh saw saw te chu camera lan hlau saw biru saw kal thla e e e hel buaipui umm umm. Lo zawh nia thlawh tur hi an lo zuah thin a ni tihian chawhma nileng nileng hna a ni tawh lo va lo zawh ni hi chu chawhma te chawhma chanve te emaw han thlawh zawk khan ih a lawmna ruai kan theh mai thin a ni ka tih ang khan lo zawh dan chu ni. Nileng ni tla van vuai a ih thawh tur lo dah kha a chi lo a ni khatin kha chu kai chhan a ni leh daih a ni ah lo zawh ni siam tur hi chuan ah reilo te han thlawh tur kha chuan dah ve thin a ni vawiin hian then rual tha te nen hei then tha ten nen lo an zo a nih hi kuminah chuan a zau pawl a ni ang a zau ber pawl a ni ang thanglai lung lo ah chuan ṭianli hmun zen zawn a ni a hei hi chhawr tui buh a ni a hei rual khai lo. Eee saw te saw chuan tla fual khawp mai saw lai te saw an tawlh let leng a tikhan helai hi hmasir helai hi hmasir daih kha a ni a an tawlh let phei hret a tikhan saw lai sawn va dawm chhuak leng a tikhan thlo duai duai zel mai a ni e hei hmasir pu duai a a thlak em. A thlak lo e. E. A nuam khawp mai hei. Salh salh mai a. An ri haih haih mai. Ri haih haih mai ni. Chak khawp mai. E hei a rawn tawlh let leh tawh a. E. An tang sak ru tang sak ru a rei tawh dawn lo e. Hei hi lo zawh hlo thlawh a nih hi hlo zawh lo zawh hlo thlawh umm eee hmeichhia te chu e kalsan dawr mai khu ka tawi eng nge awmzia khalai an awm daih a umm taima bunna a awm lo ni maw umm e. Hmeichhe tan chuan zui zawh ngaihna awm lo an chak lutuk a he lam an tawlh let leng a hei sir sawn then an tia. The thap thap a sawt bik em em mai ni. Hmalai chawlh an nei leh lawk anga chuan zuk leh hmuam ti duh tan tui in duh tan hun awl a insiam lawk anga an tan leh ang. Tiang chuan hei hi hmalai chawlh a nih chu zu hlat hlat mai. Hei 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 kan thleng sang tawh khawp mai khutah a mawng chu lang thei tawh lo hetei nei tunu nei tunu in a rawn fang kual vel nih hi hmaih a rawn zawng a nih hmel. Hen buh pawh nei tha e hei a lawmawm nasa a ni. Lu lu eng tur nge eng tur nge kha kha ka tui na hal tlat a va te ve tui in lawk du hei an chawl lawk dawn muanpui nen midang chu an bung vek tawh a hei an chawl lawk dawn ni e aw tui vawt in lawk ru lai hi hlen na ni tawh a hei lai lawk hi e rema chu aw tang ve e chhuk zawng te a bung e e ka let ange aw e u siama an tram nen u siama e an tram nen hei lai hi hlen tep tawh a ni aw an tang leh sak ang aw e hmazil an lo chhar bik a nih khu enge awmzia hawi. Khawi hetah hmazil hmazil hi chu ka tlan chhe dawn lo reng reng chan loh ka hlau zah tlat a ni maw arsi chhar maw e hiu hei hmazil tui dawn lutuk umm a pu dawih ei rawh le arsi kan ei nge aw arsi ei rawh kan kei enge aw arsi kha han dit deuh teh arsi chu tim uai uai lo maw I trim deuh uai uai ka ring a ni. Oi helam hi kan zo. Kan zo kan zo. E sang a. Chau em? E kan zo der mai a lo zo. Kan lo. Kan zo kan zo kan zo tih zawng kha ni mai tunah hian dar 12 a ni a hei chawhma zen zawn kan bung a ni kan an muang hret bawk nen umm helai pawh hei ching it ching it tui dawn lutuk a zikah khan a zik an aw thliak rawh tikhan hei hi duh lo a hleih pawh a nei lo he reba lawm em aw lawm khawp umm he hei an tlangval umm kan zo fel tlangval taima a nia aw a ni hi a changin inhlawh bo a a changin hlo a thlo a tiang chu tiang reng reng chuan chhungkaw tan hna thawk thin a ni. Thanglai lung tlangval nula tlangval te hi ih lo neih bansan hi kan chak em em a chutiang tur chuan hna ka ih zirna lamah te kan bei nasa a chutiang chuan ih kan khua an awm hi chuan an feh vek zel a ih amaherawh chu thalai hi kan tam lutuk lo a ni khuaah hian. A chhan chu eizawnna ngaihtuahin hmasawn beiseiin lo neih ringawt hi chuan changkan a har a, kan pi leh pu hman atanga lo nei tawh ten tiang khawp hian min hnut chhia a ni. Chuvah chuan lo neih hi hausak thur thurna a ni lo, umm khawsak nawmna a ni lo tih chu chiang reng mai a, amaherawh chu awmze nei leh ih hetiang lo nei tur pawh hian zir san a ngai tho a ni lehkhathiam. Leh thluak tha tan chuan a hlawk zia te awm ve zel ta chutiang beisei chuan Thanglai lungnula tlangval te hi khaw dangah kan awm nasa em em a ni. Kan khua hi len lo avangin zirna high school thleng a awm a, college kal an tam bawk si a, chuvang chuan thalai hnathawk hi kan tam viau lo a ni. Ehh thalai tih ta hei ih pavalai kum 30 atanga kum 40 bawr vel hian hna kan thawk tlangpui a ni. Kan zo a thlam ah kan phei ang saw sawt a thlam ah sawn kan chawl hahdam ang a chaw te kan ei ang a hei ha u siam bui seng ami eh um he khai thlam ah kan chawl hahdam tawh ang tikhan chuan chawl hahdam a sa ei a ni tawh mai hu hu hei kan fatu lam a inpeih tawh khat a ni ang a an hawn sak thin ang e hei chu arsa um hei ha e thei a bai bing i va ngah ve nia ngah khawp mai hei hei hi uisa e khu battery te lang tui dawn lutuk he hel buai lai rawn kal ve lo va heta hi chhang chhe nu te pawh an an lo awm a muhil lo mi khaw le a um kha nupui ngam lo pa kha nupui ngam lo pa kha lo tel sak rawh he khai hei buh hi tha em em mai ni hetah hian Kan hahchawl vang vang ang a thlamah hian. Hetah umm. Umm hmeichhe ho chuan chawhmeh an inbuaipui ni. Umm bual fai ila kan lam dawn aw u chiah pa chu aw chhungkaw nu ber tih takah umm chawhmeh hi pawimawh hlua va inbual ru inrim chhia va inbual ru. E neitupa thawm ring ber tur rawn kal lo va vawiin chu hei chawhmeh siamna lamah buai tlat a ni chu hei chawhmeh a ni an buaipui a ni an ṭam an ṭam hi tui ber mai niin tih a nih hi an chawl hahdam phawt anga ka inbual fai ka inti fai vel anga kan lam ang. Lo zawh lo zawh hmang hahchawl khulai khawn an hahchawl hlawm bawk a eng nge tih chu kan hria lo va hahchawl hla khawp mai a a hahdam zawk a nia nge u ze khawi kal dawn saw lamah la awm tui khur a awm helamah pawh a awm a eng nge khu a chawi thlak lu lu a hian. Thingpui a chawi thla aw khu lamah thingpui a in dawn umm he khai lo zawh chu hei hi nia nawmna chu mahni tui zawng zawng hian ti mai ila tiraw e eng nge ni an sapui mi umm. Ka tem sak lawk dawn. Eh, tui dawn tuk tui dawn tuk. Tem sak lawk ang e. Uisa. Uisa hi a hrisel a. Chuvang chuan a tui pawh hi tui a ni. A chak pawh chak. A hman nghal theih. A lu mi. Eh, kheng rawh. A lu chu ei lo teh ang. Hei kan chawhmeh siamtu ten tui takin an siam anga an vil teima bawk a chawhmeh hi chu vil teima ka ngai ni tui tur chuan hei kan ei chhin ange. Làm phát cuối. Làm phát cuối. Lúc ăn dấu ní. Cuối mẹ president. Lúc ăn dấu. Nói. Nói với chị khóc này. À, nuông bắt được phơi đâu đi. U Zia pawh la uluk khawp mai. He hniam a hniam tawh khawp mai lo zawh hi a hlimawm em em a ni a tawngtu ta lo chu hriat thiam phak bak in a hlimawm a ni tawngtu ta lo chu hriat theih loh maw lo thlawh tur nei tawh lo awl thawng han nih tawp mai chu a nuam dangdai ve em em mai ni tian a hlim thei ang berin tian awl len a ni mai buh buh hmin nghah a ni mai umm chuvang chuan lo thlawh tur zawng zawng kan thlawh zawh ni tianga tun kan hmang hi a hlimawm dan hi dangdai em em mai a ni. He lama neitu nu ten vawiina lo zawhpui tu te chawhmeh hawn tur an lo buaipui a ni hei hian behlawi eee khaih a an van fel tak em tian behlawi an hawn tir vek dawn a ni lo zawhpui tu te an lawm thusawi nan sa an siam sak bawk a hei behlawi an tam te pawh a niang tiang kha chawhmeh awm ang ang kha. An hawn tir dawn ni hi an tel ur tawh mai. Sirpawlin zar dawn chhuna chaw han ei vel nan nisa ringawt a han ei kha ni a sa lutuk lo vawiin chu amaherawh chu hei a nei tupa tlangvalin sirpawlin zar dawn thlam an zo dawn a nih hi lo zawh ni hi chu nuam thei ang ber a hman hi a phu a ni he nuam tawh dur dur lutuk kha a ziawm dawn e chawfak nan pawh a tha dawn he P_S hi pawh a lo buai hle mai e zar buai bawk sia. Ruah pawh sur se tikha chuan a hul tawh ang hetah chhung lama lo lam bawk a hei aw Che niai niai mai nuam khawp mai niai niai mai na. Oh! A va mawi e! Vir leh lo le! Ole! Oh! Pianpui nen. Kim lo kan awm em? Kan kum khat hnathawh ti mai ila a thawh faina hun chu thenrual tha te u leh nau te zarah kan zo ve thei ta a, a lawmawm tak zet zet a inzarah mihring hi mahni a awm thei kan ni lo a, tu pawh in mamawh tawn vek kan nihna a chiang em em a, inchungah lawmthu kan sawi hmasa duh a ni, Pathian hnenah i tawngtai ang u, Aw Lalpa. Uisa tui lo thei lo a ni. Uisa. He lamah arsa ei Lalpuia ei teuh rawh aw Lalpuia ei teuh rawh aw tui dawn lutuk kha a buh chiar pawh a rawng pawh a dik khawp mai. Hei. Aw, sign a nei lo em mai. Muanpui te hi eng nge an suah ve tawh cheu. Hei hi hmeh tur. Sa an phal ve. Ah, chaw hmeh chhu rawh ti. Muanpui. Deuh kan lama an chhung che. Aw. Sa. Sa. Ei teuh rawh, ei teuh rawh. He lamah pawn lamah pawh an lo kil. Ei meh meh ru, ei meh meh ru. Ei ru ei ru ei ru lo zawh chawhmeh nei lian khawp mai a tui pawh aw hetah ka rawn thu ang. Han ei phawt teh u tui deuh khan. Hei tah hian hei tah hian thu rawh tah hian. Ka buffet dawn a ti. Eng ei hmeh dawn. Uisa ngei duh. Ka ro le ka ro le. E pawn lamah pawh hlui an la siam hei kil tur an awm dawn mi tah hian. Ngathei pahnih chauh in inkil a. Han ei phawt teh u. Arsa nen uisa nen tui chikim lutuk. Ngawi thap mai lo he lampang pawh tih lai ah umm e khi khi lampang khi an hmuh nawm dawn heng ho khi hei helama hi. Ei nghek rawh u, ei nghek rawh u. E lai hi lo muhil bawk sia buai thlak hle mai a. Pawp phawt ange chawi laiin. Aw e hei naute kan hruai bawk sia. Chaw pawh la ei thei lo ni pa chuan. Pa mawhphurhna a nih kha pa mawhphurhna. Hruai phawt rawh. Kan fatute pawn hah dawn hle mai hei chawhmeh an siam tui rap thlak mai bawk sia hei arsa la tam a nia hei uisa pawh ei ru ei ru uisa te kha in ei ve duh lo mi a hrim hrim in e arsi chuan a ei bik ei kawp thei ni kha van nei thlak ni mai vawiin chu aw Ê rem ai vei vei a. Nia hei a tui kan nei ve lo a. Hetlam miah miah mai. An rawn sem dawn. An rawn sem dawn maw. Kan la buai em a ni. Lo hrethiam teh u. Engmah ni lo kha le. Kha lo la u la. He lampang hi tlangval len an nia hen. Chawlawt a tha tur a ngai ang. Na nang tinge buffet dawn mi lian tha khawp mai chu aw a duam hei hi hei no pawh lian tha mahse hman na nei si lo a buai thlak dawn khawp mai. Zaila ka hmang dawn chuan ti ve thla ringawt a khawiah tak maw e phu leh la riak phei dawn chuan hmang mai thei a ni. In ei hman dawn lo kha lampang kha. Aw han ei teh u han ei teh u. Um chaw kan ei kham a an lam zo tawh bawk a um kan duh tawk ang vawiin a lo zawh chu kum sanghnih 24 lo i hlawk ber a ni i sar i ni khat service ai pawhin i hlawk zawk ang a Hlawk zawk e Khulen sumo driver Chaw Lalmuanpuia a ni E service thulh thakin lo an zo a nia hei lo zawh tih khan vawiin an lo zawh chu tih zawng kha a ni a kan puar tlang bawk a kan hlim tlang bawk a a nuam a ni tawp mai awle. Lam ru lam ru lam ru. Kualin an la lam lo a kualin a kualin aw kualin a kualin step by step in maw. Um. Aw kha kha vawiina kan vawiina lo zawh hun ka rawn hman thei chu a ni a chuan tiang kan haw tawh dawn a ni kilometer sarih riat bawr velah lo hi a awm a hei helai hi lo hmasa ber a ni a tihian vawiin lo zawh chu kan duh tawk mai dawn a ni umm lo zawh la a min lo ensak avangin lawmthu an sawi e.